Ram leh kohhrana hruaitu mi rawn kai te, zaumna dawhsana dinga felna hmaikawr vuah, biakbuk thianghlima leh pisa ropuia a fawng vuantu chan chang. Thil ti thei tu ni vanga dik lohna thup ching te, rawngbawlna sang chel vanga dik ber a inngai. Thihna hmaah ang khat a kun za theuh tur hi tu nge inthlei thei? Mamit Vision chhungkua te Bazar veng VC Hall atangin chibai kan buk cheu a. Hei kan hriat theuh angin kar leh ni 27 August ni 27 ah hian Village Council inthlanpui kan nei dawn a ni a. Kan hriat theuh angin tunlai kan hripui leng avangin harsatna tam tak kan tawk a, kum dang tum danga kan inthlan hun ai tlaiah kuminah chuan kan inthlang dawn a ni a. Kuminah pawh hian harsatna dang a awm loh chuan inthlan theih beisei a la ni a. Chumi atan chuan hei zan inah Bazar Veng Village Council huam chhunga candidate party hrang hrang candidate te nen kan lo thu khawm a ni a. Hei Bazar Veng hi Mamit khua ah chuan khaw laili khaw rem a veng laili leh remchang tak mai a awm a ni a. Bazar pui thut hmun a ni a. Veng thang chak leh hmasawn chak tak pawh a ni a. Tunhma chuanin hei a hre zawk te sawi danin Field hetlai hmunah hian Mamit khel mual a awm thin a, hetlai kan indoor stadium leh bazar hmunah hian field a awm thin a, amaherawhchu bazar pui a lo din tak hnu hian bazar veng tih lo ni ta niin an sawi a. Tichuan kum 2006 khan kan hre theuh ang a, Mamit khawpuma Village Council khat ni thin kha then darh a lo ni ta a, tichuan 2006ah khan bazar veng Village Council pawh din a lo ni ta a, tichuan kumin kan inthlan tur hi a tum ngan a. A lo ni ta a ni. Tichuan Zainah hian hei candidate te nen kan lo thu a, him takin hetlai hmunah hian kan phak ang tawkin kan inveng ve a, hetlai hmuna lo kal te pawh kan in sanitize a, tin hei kan hruaitu te pawhin mask kan hreng a, hetlai hian him takin hun kan hmang a ni tih kha thlirtu ten min lo hriatsak turin kan ngen hmasa cheu a. Tichuan mihring kan buai a, tih tur tam tak nei kan ni a, inthlan hmachhawn kan ni a. Chutiang chung chungin kan sawmna ngai pawimawhin zainah candidate te an rawn tel thei a, an chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Bazar vengah hian chhungkaw 320 an awm a, vote nei hi mi 770 an awm a ni. Tichuan a hmasa berin candidates te introduction han nei ta ila, ka ding lampang atang hian kan tan mai ang a, tichuan introduction kan neih pah hian zawhna kan zawt nghal cheu ang a, Kan hre chiang lo a nih chuan kan inzawh a inzawh nawn leh theih tho turah ngai ila, kan veng a kan hming te kan sawi pah khan ih VC Village Council inthlanna ah kan lo ding tawh thin em, kan lo din tawh chuanin eng dinhmun te nge kan lo chelh tawh thin tih leh eng vangin nge eng rilru puiin nge kumin Village Council inthlanah hian inthlan lo awm turah hian kan lo din chhuah Khawtlang tana eng rilru pu a lo ding chhuak nge kan nih? Chumi zawhna thil pathum chu kan sawi nghal dawn a, ka ding lam atang hian sawm mai la tha awm e. Le hmasain Sangni 20 VC election lo awm tur a Mamit Bazar veng INC official candidate hmingin Mamit Vision Zonet te chibai kan buk hmasa cheu ni. Le kei hi Mickey Silal Fakzuala ka ni a. Hei tunah hian Mamit Bazar vengah VCP nihna kan hotuten min chelh tir ve mek a. Tin, tuna kan lo din chhan a hi tunlai khawvel thang zelah hmasawnna tam tak tih tur a awm a. Hengah hian rual kan awt ve em em a. Mite pen ruala pen ve kan duh a. Mite tih theih ang, neih theih ang neih ve kan duh a. Chuvang chuan hmachhawp tam tak kan nei a, chu hmachhawp tam tak kan neih te chu hlen chhuak turin i tuna keini a ding lai te hian i kan tih mak mawh kan ngai a. Chuvang chuan kan vengin hma a lo sawn a, he Mamit khawpui leh bazar veng ngei hian i hmel thar a lo hmuh theihna turin i kan theihna zawng zawng leh Thiamna zawng zawng sawm khawmin ka lo ding chhuak a ni. Ka hming chu Ramdinthari Pachuau a ni a, Village Council bazar vengah hian ka vawi khat dinna a ni a, tun dinhmunah chuan ka din chhan chu ka hmeichhiat puite ih ka dinhmun anga ding ve tam tak ka hmu a, chungte tan chuan an tana ding turin ka rawn pen chhuak a ni. Kei hi Vel Sawmzuala. Bazar Veng VC Vice President ni lai ka ni a. Kei hi Pathian leh mipuite zarah a tir atangin Sanghnih paruk atang khan vawiini thlengin helai hmunah hian VC in ka la ding ve a. Lawmawm ka ti hle mai a, zaninah hian VC a lo nih theihna chan te mipuite chungah pawh hian lawmthu ka sawi a. Chuan ih zaninah pawh hian hei INC atangin kei hi ka rawn ding leh ta a, kan hmabaka kan tih tur chu veng mipuite development kan hmuh theihna tura kawng hrang hranga kan thei ang tawk tawka kan thawh ve tur thawk ve turin tunah hian ka inbuatsaih mek a ni tih kha an sawi a ni. Kei hi Sangthan Tluanga ka ni a, kum 2005, 15 VC election ah khan INC ticket hian ka lo ding ve tawh a, chutah chuan veng mipuite duhsakna avangin thlantlin ve ka ni a, tichuan Treasurer hna ka chelh chho va, hei tun thleng hian ka la chelh a ni a, tunah hian INC ticket bawkin. He VC election lawm turah hian candidate leh ka ni a. Tichuan ka hmalam hun a tur atan chuan hei kan veng hian mi veng te rual leh mi neih ang te kan neih ve theih nan te, ke kan pen ve theih nan te theihtawpin hma kan lo la tawh a. Chumi ang kan hmalakna te chhunlawm chhunzawm leh zel tur leh kan la tih loh tam tak te tih leh zel a nih theihna turin tunah hian hmachhawp tam tak nen ka rawn in candidate leh a ni. A lo awm hle mai. Kei hi Lalzika ka ni a, tun VC election ah hianin ka vawikhat telna a ni a. Hetia ka rawn tel ve na chhan chu he khawtlang hianin hmasawnna tam tak a mamawh a, chumi ti ve thei tur chuanin ka rawn ding chhuak ve a ni. Umm a lawm awm e. He lamah hian zpm candidate leh mnf candidate te an awm a, khawngaihin ka bul atang hian tan ve mai sela tha awm e. Aw tikhan. Hei hi HCB Tlangthan zama ka ni a, nichinah khanin VC lo ni tawh leh ni lo te kha sawi nghal ni se kha tia. Sangkha zakua sawmkua pakhat umm sawmkua pakhat kum khanin Phaizauah INC ticket in VCP term khat chelh tawh ka nia. Tun hi ka vawi hnih chuhna tur a nia. Chutah chuan Hei bazar vengah sangkha zakua sawmkua leh pasarih khan Mamitah awm chhoin bazar veng khua leh tui nihna kan nei ve ta. Tun hunah hian bazar vengah hian nia hmasawnna tur hi tam tak a awm a, chung kawngah chuanin a hmasa berah chuan keimahina ka vision leh ka tum ber mai chu Lal Isua Krista ring chunga Village Council tena development grant kan dawn ang chi reng reng te, heng ang zawng zawng hi a dawng tur dik tak tena an dawn leh hmasawnna tur rahbi an rah chhohna tur ang chi te khatiang ang thawk thei tur khan midangin an thawk chhia e ka va tihna lam ni lovin khami thawk thei tur khan tan lahin zpm ticket a dingin VC hi kan chuh ve a ni. Lawm awm e. Kei hi HD Lalsanglura ka ni a, kum 2012 khanin mnf ticket in thlantlin ka ni a, chuan kum 2015 kha ding lehin chakna ka chang zo ta lo a, tun hunah hian mnf ticket bawkin kum 2020 ah hian Party aiawhin ka lo ding ve leh dawn a ni a. Hei Mamit khawpui chhungah pawh rual awh a na a, veng tin te kan intlansiak a changkanna ah te leh veng chhung tana hmasawnna tur atan ten tun hunah pawh hian Kan keimahni kan thiamna te kan finna te tlem mahsela party aiawha ding kan nihna ang leh ruling lai sorkar lai kan nihna angin mahni theih ang tawka he khawtlang siam that hna leh development hna hi thawk thei turin mnf party aiawhin ka lo ding a ni. Armal sawma ka ni a, nichinah khan candidate din tawh chungchang te khan sawi a, 2006 khan helai VC hrang ka neih hmasak ber tum khan mnf ticket in ka lo ding ve tawh a, chutah chuan vanduai thlak takin kan tling zo lo va, hei tun kum 2020 ah hian candidate kan lo ni chho ve leh a, mnf ticket in tin nichin khan veng enge ka rawn pen chhuah chhan tih te kha zawhna a awm a, khang kha hei bazar veng hi hmasawn ngai tak mai veng dang pha lo kan ni a, heng atan hian kan tha leh zung te theih tawp seng a veng tan ka rawn pen chhuak ve a ni e. Kei hi Lalthlamuani ka ni a, kum 2015 VC election ah khan thlantlin ka ni a, VC member niin tun thleng hian hei ka nihna ka la chelh ve a, tunah hian ka rawn pen chhuah leh na chhan chu ka hmeichhiat puite harsatna tawk te ina nu leh pa nu nih tling tura an an sawi ngamna ni turin bazar veng tan ka rawn pen chhuak ve a ni a, mnf party hmingin tunah hian ka rawn ding a ni e. Kei hi Lalremruata ka ni a, kum 2015 khan mnf ticket in ka lo ding tawh a, amaherawhchu hnehna kan chang lo va, tin tun tumah hian VC candidate ni turin bazar vengah hian kan lo ding leh a ni a. NGO ah hmun hrang hrangah inhmang thin mai la, duang tawkin vengte a siam that theih thin lo va, chuvang chuan ka theihna leh ka finna zawng zawng nena he veng development leh hmasawnna kawng hrang hranga hmasawn turin bazar veng ah hian VC ka lo ding ve a ni. Ka hming chu Lalthakima a ni a, kum 2012 khan Bazar Veng VC ah hian Pathian leh mipuite zarah thlantin ka awm ve hlauh a, ka lawm hle a. Chuan 2015 khan han ti ve leh a, amaherawhchu khami tum erawh khan chuan kan hlawhchham ta hlauh a. Tin, hei bazar veng ah hian tun hunah pawh hian hetia VC kan din ve na chhan chu bazar veng ina hma an sawn theihna tura theih tawp ka chhuah theihna tur atana rawn ding ve ka ni e, ka lawm e. Ka lawm awm e. Tikhan kan candidate te lo pen chhuah chhan te leh an hming te an lo nihna chelh tawh te kan han hriat ta a. Kan pen chhuah chhan pawh a ropui hle a, bazar veng tan chuan hmasawnna nasa tak tur vek an ni a tua pawh kha ni ta se. Tichuanin party aiawhin pakhatin min chhang mai sela tuna ka zawhna tur hi. Hei tuna kan show hi kan sawi tak angin TV leh YouTube lam atanga lo thlir theih tur a ni a. I he inthlanna hian a zawhna hi kan sawi ngah chhang hmasa tur kha chu nakinah kan la sawi mai tur a ngai la. Hei kan inthlang dawn a, he inthlanna hianin i Kan lo tling ta a ni. Tu pawh kan tling thei a, tlin in in ring vek a lo pen chhuak kan ni a. Veng chhung hmasawnna tur la tam zia kha kan sawi lang tam bawk a. I enge kan thawh hmasak tur? Veng chhung hmasawn nan hemi bazar veng hmasawn nan atana kan thawh hmasak tur kan ngaih pawimawh zual tura kha engte nge a nih tih kha aw hetlam tang hian kan sawm mai nge mnf bazar vengin hma a sawn theih nan hian Enge in hmachhawp hmasa? Ka lawm e. Bazar veng ah hian mnf VC hi lo sorkar ta ila. I bazar veng tana hmasawnna tur atana hmachhawp kan neih chu hei bazar hmun a nih ang ngei hianin tunlaiah mi tam tak ten ah wallet ah pawisa kan ak tawh ngai lo a, ATM booth te kan ring thin a ni. Chumi atan chuan heti laiah hian kan mla chak tak hmalakna in bazar hmun saw laiah sawn ATM booth propose tawh a ni a. Hei hi thlantlin kan nih chuan chak takin hma kan la zui nghal ang nga. Tin, chutih rual chuan kan thalaite tan pawh infiam mi tan leh exer han lakna tur tak ngial pawh field duh ang kan nei lo a. Heti laiah hianin field tha tak kan neih theih nan kan mla chak tak hma lakna thoin tunah hianin heti lai vanduaina kan tawh ka tawng tun lo haw lo sela lei khi kan han nei a, lei min vanduaina kan tawhna lai hmunah khuanin tlema hma han lak tawh NREGS mipui hnathawh atanga hma lak tawhna tlem tih zawl te khu tih changtlun tur atana hma lak a mla propose sa vek, mla in a hma lak sa vek a ni a, hei pawh hi puitling nghal tura theih tawk chhuah nghal kan tum bawk a. Tin, MBCC Road hemi kan veng chhung pal tlang hi ti hianin a fur a lo ni a, chirh diak nen kawt lai inkal pawhna harsa em em mai min siam sak a, inlen pawh leh veng chhung pawh inpawh hleih theih lo khawp a harsatna min thlentu hi tunah hianin kan mla chak tak hma lakna in cheng nuai zali sawmruk in tunah hian peih fel vek kan covid 19 avanga harsatna kan tawh avanga la uak hna la thawh theih loh hi hei hi a rang thei ang ber a, VC thlantlin kan nih chuan chak taka hei hma lak zui nghal kan intiam bawk a. Chuti rual chuan chuan hnuai khumi chuan hnuai kan NREGAS road khu black topping a nih loh pawn RCC tala tih kan tum a. Chutih rual chuan hei han sawi zau ta zel ila, kan mla ina mi offer mi mi a offer angin chhung tin te kan vengah han zauh zel tur hian mihring population kan lo kan lo tam ve zel a, chumi ah chuan veng zauhna atan Kan mla hi hianin a mla fund mi a offer bawk a, kan tling a nih chuan heti laiah hian khumi kan thlang lawk ah khuanin ram mimal ram eng emaw zat a awm a, khung khu leia in 40 50 60 thleng pawh a ni ang chu, chung chu Theh turin kan manifesto ah hianin intiamin kan manifesto ah hianin kan dah tel bawk a. Hei hi kan sawi zau deuh hlek anga Vengthlang khu kawng lehlamah chuan tunah hian inkalpawhna a chhe em em a, kan NR khu, kan NR road khu, khung khu keimahni ina kan proposal ah chuan awm mahse he in hmun hi VC in kan thuneihna kan ken tlang a kan ti thei a nih chuan development awm nghal sa tur a ngaih a ni. Chu chu kan duh emaw kan duh lo emaw in 50 60 a awm chuan an voice avang hianin kan NR road thlang ta ber khu chu black topping a nih loh pawn RCC hi ngei ngei a chawp leh chilh a a kal nghal kal nghal tur a ngaih a ni bawk a ni. Tin, chutih rual chuan Bazar veng lei tla hniam hi lei dup han ti ila lei nghet lo tak mai a ni a, VC min thlang tling a nih chuan sawrkarna kan lak rual rualin kan phai zau kawng laih thar kan bazar veng zawn taka kuari awm tuna bazar veng khawchhung tan pawha bawm an han hal a ngawr nghal dut hi Kan khawtlang tan a hlauhawm em em a ni. Hemi a hi thuneihna kan chan rualin khu kuari khu tih tawp kan tum nghal bawk a, a bazar veng mipuite leh a chenga te kan him lo avangin. Tin, khulai chuan hnuai khuanin khulai chuan hnuai han ti ila kan tawng lo haw lo se kan veng thlang ten Tui, Zo tuikhur han ring tur khuanin mahni thli ring an ni a. Hei hi hna hmasa ber a neih ngaiin kan hria a, anmahnia tui harsatna nasa tak a thleng a. Heti lai hi PHE te department te dawrin a rang thei ang bera extension connection hi tihpuitlin sak kan tum bawk a ni. Tin, chu bakah tuna kan PM PMAGP kan Housing for All tuna insak tanpuina lo kal mek a hi kan VC inthlan zawhah hian. a ngai angin Code of Conduct in min phuar loh ve leh a kal leh nghal ang tih mipuite kan hrilh duh pah bawk a. Chutih rual chuan bazar veng hi kawng leh lamah chuanin chei ngai tak mai kan ni a, chuvang chuanin bawlhhlawh paih motor te pawh a dik chiah chuan kan veng thlang lampang tan khun chuan polythene eng eng emaw mama kawr tih te uai uai kawr tih te bawlhhlawh tawih thei lo tam tak an dawng reng mai khu. He ti lai MBCC Road turning point zawn lai Pu Mekia kan VCP tuna standing VCP kawt thleng hi kan LAD bawlhhlawh pawrh motor hian a thleng pha a, hemi hi hemi thleng hi kan kaltir nghal bawk ang tih hi kan intiamna leh bazar veng tana hmasawnna atana kan hmachhawp langsar zual te chu a ni. Ale, a lawmawm e. Kha kan han ngaithla kang kang deuh nghal awk mai a, tui kan hniang hnar nghal a, kawng a tha a bawlhhlawh thlengin a felfai nghal em em vek mai a ni. Tichuan hetlama hian kan sawi tak angin INC an thu a, Kan zawt ve leng a, zawhna kha a ngai tho a ni a, ih a kal lai in ni a, ih hmachhawp tam tak pawh in neih ka ring a, hei kum nga te chu ih a lo ral zung zung mai a, thil hi kan tuh tih duh ngawih ngawih pawh hi kum te hian min lo daih lo thin a, khang a kal laiah emaw eng emaw hmachhawp ang chi in neih ang kha ih min han hrilh ve thei em le? Pathian khawina zarah, Pathian leh mipui zarah Kan tih tur te, kan hmabak te ti the tlantlin leh kan nih chuan kan tih tur hmasa ber pakhatnaah chuan kan lei tla hniam, check dam, siam tur hian ruahmanna siam tawh sa a awm a. Hemi hi a hlawhtlin ngei theihna turin theihtawpa hma lak a bawhzui. kan tum a ni. Tin, pahnih lehnaah chuan mi harsa, chhungkaw harsa ten leirem an an rah ve theihna turin Central sorkarin PMAY hnuaiah Housing for All a kalpui a. 2017 sorkar hmasa khan tihfel vek tawh a ni a, chu chu tunah hian la puitlin hleih theih loh in a awm a. Tun kar kal ta ni 11 khan helai khawtlang hruaitu ten theihtawp chhuah office lam te kan ngen angin kan mi harsa ten leh in leh lo nei lo ten an nghahhlelh tawh em avangin survey min rawn neih sak ve teuh a kan ti a. A hma pawn vawi duai lo kan ngen tawh a, survey min rawn neih sak a ni khat chu. Tichuan chu survey chu chhunzawm leh tura ka inngaih laiin an inhnihnaah surveyor te an lo kal leh a. Tichuan heti laiah insak tanpuina dawngtu tur ten nghakhlel takin kan lo nghak a. Tichuan engemaw rokhawlna thil avangin rawn tih tawp lailawk a ni ta a. Hei pawi kan ti khawp a, hei sawrkhar hmalakna kal lai mek a ni a. Tu contract mah a ni lo va, tin Code of Conduct Rules pawhin a phuar bawk lo va, sawrkhar hmalakna kal lai a ni. Amaherawh chu hei hi eng emaw thil avanga tih tawp lai lawk a awm hi a pawi kan ti a. Chuvang chuan kan VC a nih chuan a rang thei ang bera he hnai chhunzawm leh turin hma kan la dawn a ni. Tin, veng chhungah hmachhawp ka sawi tawng khan chi hrang hrang tam tak kan nei a, heng kan hmachhawp kan proposal awm sa te hi lo chhuak mai thei tur dinhmun a ding te a ni a. Tin, kan hriat angin 15 Finance Commission atangin Mizoram in first installment atan Vaibel chhe 93 kan nei a, chungte chu Mizoram pumpuia VC tin ten chan tur tunah hian i kan insem vek a, chungte chu i sumawmsa la thawh mai thei loh a ni a, hengte hi veng hmasawnna atan theihtawp chhuahin a rang thei ang bera hna tan thei turin i thuneitute hnenah kan ngen anga kan bawh zui ang tih te. Tin, chuti rual chuan hei tam tak kan manifesto hi a awm a, amaherawhchu a zawng zawng chu kan sawi seng lo vang a, a zualpui han tarlang thuak thuak ta ilangin a tha awm e. Bazar veng atanga phai zau panna tunah chuan PMGSY Road. a kal mup mup a, sorkar hmasa atanga ruahman tawh sa kha tunah hian peih fel chu a la ni chiah lo va. Amaherawhchu chu a hmain bazar veng atanga phai zau kawng heti laiah inchhun tlang thlain shortcut tha tak maiin a kal a. He kawng hi tunah pawh mipuiina kan shortcut pawimawh em em mai a ni a. Hei hi kan VC a nih chuan a rang thei ang berin motor kal tlang thei a, mipui ten a tangkai thei ang bera an chhawr theihna turin siam tlang leh nghal kan tum a ni. Tin, shopping mall kam multi parking, car parking, heti lai kan awmna hmun bazar hi kan Chief Minister hmasa khan min lo tiam tawh a, tichuan engineer te architect ten an rawn en tawh a, helai hi bazar hmunpui pawimawh tak lian tak zaum tham tak changkang tak turin ruahman a ni a, third floor thlengin a ni a, chuan a chung ber pawh badminton khelh theihna tur te, a sirah gallery leh meeting mi sawmnga leng vel bawr te, tin ATM booth te leh thil chi hrang hrang tih theihna turin ruahmanna siam a ni a, hei hi sorkar hmasa pawha min approve tawh a ni a, hei hi hlawhtlin ngei theihna turin theih tawp chhuahin hma kan langa kan bawh zui bawk dawn a ni. Tin, Bazar veng VC Hall saw i tun Mimir project ah khan project lian tham tak changtlung takin cheng vaibel chhe khat senga sak tura project hi ruahman a ni a. Sawtah chuan a hnuaiah two wheeler parking Two wheeler 67 vel awm theihna, tin a chung meeting hall te leh sitting hall te, tin bazar hmun hi kan in daih dawn lo avangin bazar changkang tak dawr luah theih tura ruahman te niin he project lo duan lawk tawh sa puitling lo hi a puitlin ngei theihna turin theihtawpin hma kan la ang a, kan bei chhunzawm dawn tih kha kan tarlang duh a. Tin, kan veng chhung inkalpawhna chi hrang hrang kan nei a, heng kan inkalpawhna chi hrang hrang step leh thil dang dang te hi mawi hnai leh changtlung zawk a thuam a nih theih nan checker tiles te phah a, khatianga a changtlung thei ang bera hma lak chhunzawm hi kan tum a ni. Tin, kan sawi tawh angin hei tunah hian VC ten Wi-Fi connection, free Wi-Fi connection kan nei a, hei hi a la function lo va, tunlai khawvelah free Wi-Fi connection i kan neih theih loh kan neih mai loh avanga internet thatna hmunah te leh heng i private ah te tlan dawr dawrin khatiang khan hna awlsam zawka nei an thawh theihna turin pan thin a ni a, chu chu a thlen tawh lohna turin he kan free Wi-Fi connection hi He bazar veng mipui vantlang hman theih tura a rang thei ang bera function theih nan hma lak chhunzawm kan tum bawk a ni. Tin, hei veng chhungah hian in hmun lo ram, huan lo ram te i nei lo tam tak an awm a. Heng te hi hei kan hriat angin kan veng chu ram zim te te tak te a ni a. Kan ram neih chhun zim te ah khuan in hmun lo ram eng emaw zat a la leng a, a la awm a. Tin chutih rual chuan khua lo changkang zel anga phai zau te nen khuan kar lo ah hian kawngpui te lo tha tawh bawk a, kan la in kal kan la in awm pawh vek dawn a. Tun tumah pawh khan in sak tanpuina dawng tur mi eng emaw zat hmun hma mumal chiah nei lo deuh awm niin kan hria a. Chung hmun atan chuan khu ti lai PMGSY road Hmun rem lai tak mai khu plot 20 vel kan zuk kheng a, revenue te nen. Chung te chu in hmun atan kan han hreh a, amaherawhchu tlema zuk fan deuh avang hian i kan mi leh sa ten i khulaiah khuan in benbel an la zuk hreh deuh hlek a, chung te chu changtlung zawk leh tha zawka a kal theih nan te, a lo hulum theih nan te theihtawp chuin hma lak kan tum a. Tin, LSCC periodic pata House pass leh VC pass ang te heng atan ah hian mipui ten harsatna nasa tak kan tawk thin a. Tunah pawh hian mahni ina kan awmna hi pass na nei mumal lo awm ve tawp te tam tak kan la awm a. Heng tur atan hian tuna VC ding lai ten hma theih tawp chhuah lo lak tawh chhunzawm zel turin leh heng kan mipui te harsatna Chukiang tur hian theihtawpin hma lak kan tum bawk a ni. Tin, a tawp berna atan chuanin kan NBCC Road leh khuti laia kan MGNREGS Road, a VC Road te pawh kan ti a, kan hotu hmasa te atanga ruahman nan lo siam tawh kal lai mek a hi tih changtlun a nih theih nan nichina Kan ruling kan leader ti mai la, zam takin a rawn sawi ang khan theihtawp chhuahin hei hi hma lak kan tum a. Tin, kan mla pawh hemi chungchang thuah hian NBCC rat chungchang thuah phei hian chuan i zawhna te pawh kan zawt a, kan lo dawr tawh a. Hemi hi sorkar hmasa khan ruahmanna fel tak siamin 11 point something vel crore a lo siam tawh a. Chu chu kan mla pawh kan zawt a. Chu chu kan ti lian a, hei hi a project hi chuvang chuan hei kei pawn ka ngaihmawh a, a ti a. Tunah hian amaherawhchu eng nge ni rokhawlna dang thil a awm nge ni ka hre lo va, 4 point something vel hemi chhuah lamah hian a ni a, chutiang bawk chuan tlak lamah khian a ni bawk a, vain eight nine bawr vel, crore vel awm niin kan hria a. Hei hi a hlawhtlin theihna turin theihtawp chhuahin hma lak kan tum a. Tin chutih rual chuan khulai kan NBC oh sorry i kan NREGS road khu tih changtlun a nih theih nan leh khuti laiah khuan khulai chuan hnuaia kan nu leh pa unau te khuan eng tha tak te an neih theihna turin theihtawp chhuain street light te leh kawng te changtlung zawk an neih theihna turin hma lak kan tum bawk a ni. Umm khati zawng kha tuna tan chuan ni mai se ka lawm e. Ale lawm awm e ropui hle mai. A zavai han sawi vek sian pawh a ni lo a, tu tan pawh ni se kha kha chu kan inhrethiam tur ah ngai ila le zpm kan sawm anga hei kan han ngaithla a tha hlawm khawp mai a, i zainah hian ani hi mal tan deuh a, a lo zam mai ang tih kha kan hlau deuh a, i hei zpm hi a thar khawp mai a, i Chutlaiah chuan engtiang ang nge khawtlang tana in lo ruahmanna te, hmasawnna kawnga in lo ruahmanna te tin kha midang pawn an sawi in manifesto te kha min han hrilh ve la. A dik, a dik khawp mai. Khawtlang tana ruahmanna hmasa tur atan chuan tih theih ni se chuan engle khawle sawrkarna siam tham kan ni lova, sawi thui vak kha awmzia kha kan nei teh chiam lo a nihna takah chuan a bul berah chuan Sawrkarna siam thei tura hmalakna a hmasa ah chuan a lo ni phawt a. Sawrkarna te kan siam a nih erawh chuan a hmasa berah chuan mipui tih hmasawn e ei leh bar lamah te hengah hianin mahni into delhna ang chi te khatiang ang kha hma kan lakna hmasa tur a ni phawt a ni. Mimal kan intodelh chuan e ram chu a changkangin khawtlang a changkang thin a. Mahni mimal kan intodelh loh chuan ramin hma a sawn thei lo a ni. Chuvang chuanin khang ang kawng zawh thei tur khan a bul berah chuan sawrkarna siam thei tur kan siam phawt loh chuanin e tunah pawh hian a VC angah pawh e seat hnih chiah hi kan la hauh a, a bak hi chu tih ngaihna la awm rih lo a, seat hnih kan hauh hianin district dangah te mla nakinah election lo awm tur atana hmalakna leh boruakah campaign na kan lo neih lawkna a ni a. Sorkarna kan siam chinah chuan nichina ka sawi tak ang khan khawtlang mipui mimir mahni intodelhna atangin ram chu kaihhruai hi kan tum dan leh hmalak kan tum dan a ni. Kha kha ni mai teh se, ka lawm e. Ale, lawm awm e. Englo, hetlai hian zawhna kan zawt lawk duh a, heta INC atang hian kan zawt nge reserve seat chungchangah khan ih ka zawhna kan nei lawk duh a. Hei hmeichhia te tana seat ruahman kher kher hi ih enge a tulna tin ih thenkhat tan thenkhat te phei chuan ih mipa thluak tha zawk leh thawk thei zawk thahrui nei zawk an awm laia enge hmeichhe tana reserve kher hi a tulna tih kha thil awm thei a ni a. Khatlaiah khanin Ih, khawtlang rorelna a a hmeichhe tel ve tulna leh pawimawhna ni a inhriat kha hei ih zpm lamin kan nei lo INC leh mnf lam kan zawt mai ang a, ih INC lam tangin mi hian chhang sela khawtlang rorelna hmeichhia te tel ve tulna leh pawimawhna kha a awm chu a ni ang a, chulaiah chuan eng nge in ngaihdan? Helaiah hian thil thui deuh mai sawi a ngai a. India ram chu kan hria a, hmeichhia te rah behna hmun a ni a. Ih chu chu hriain ih kan hria a sati te, child marriage te, ih dowry system ah te kan buai em em a ni. Kan thlang Vai ramah te phei chuan fa hmeichhia an neih ten an lungngai em em a ni. Ih chutiang zawng zawng chu hriain ih kum sangkhat zakua sawmkua pahniha Indian Constitution an draft that khan 73rd leh 74 Amendment ah khan hmeichhia te khawtlanga khawtlangah leh ram rorelna chanvo an neih ngaih pawimawhna kha a lian em em a. Tah khan local level leh Panchayati Raj leh Municipal ah seat kha an reserve sak ta a ni. Chu chu hmeichhia te min chawikan theihna tur kha an number one ah an dah ta. Ih tunah Mizoram angah pawh hmeichhia te dinhmun hi a hniam em em a. Ih hmeichhia leh chak aiin sakhua nei lo tih te, hmeichhia leh palchhia chu thlak theih tih te leh ih eng nge tam tak a awm a ni. Chuvangin ih MHEP te pawn hma an la a, nasa takin hmeichhe chawikan hna ih kan thawk a. Chuvang chuan hmeichhia te hi ram leh khawtlang kaihhruainaah hian tih tur pawimawh kan nei a. Mipa tena min hriatpui loh tam tak hi kan hmeichhiatpui te an nih vangin keimahni hian kan hria. Chuvangin Hmeichhia hi member kan nih ve nge hi a tul ka ti a ni. Umm tha hle mai. Khawngaihin kan zawhna ngai tho kha mnf lam hian chhan sak ve sela sawi nawn a ngai em? Aw kan Mizo te dinhmun kan hria a, aw tun hma atang tawh a kan pi leh pu tena an chawhmeh chhuan a liam pawh a nu i i chawhmeh a liam tih a pawna awm pawh an koh luh a khatianga hnuai chhiah taka An en a, hmeichhia te an rah beh ngawih ngawih na kha tunah chuan kan ram hruaitu te rorelna sang zawk tena hmeichhe dinhmun hi chawisan ni tawh sela, hetiang ang a hmeichhia te dinhmun hi kan siam a ngai ni tiin ram hruaitu ten ti hian ruahmanna an han nei a. Tichuan veng chhung veng tinah pawh VC awm theihna tawhah chuan hmeichhia te hi din ve ni se tih an han rawt a, an han siam a. Chutah chuan hmeichhia te kan han din vena a pawimawhna chu nichina kan sawi tawh ang khan tunah harsatna veng chhungah te pawh tehkhin nan NREJS kan thawhna ah te pawh hmeichhia hi a thawk tam zawk kan ni. Chutiangah te chuan hmeichhia tena an harsatna mipa hnena an thlen ngam loh thin a kha hmeichhia ah chuan An rawn thlen a, a vaiin, a za vaiin an inphawrh fai vek ngam a ni. Chungte chu hmeichhe din hi a pawimawh em em ka tihna lai a ni a. Tin, chutah pawh chuan chu chu lovah chuan mipa te nena han thawh ho hian hmalakna ah te pawh hian a lo nuam tlang a ni. Kan Mizo ziaah chuan hmeichhia leh mipa inkawm nge leng za tlang kan ni thin a. Hei hi hmeichhia te kan lo tel hian a kawp a lo kim ve deuh thin a, mipa tan pawh a nuam ve thin a ni tih kha ka rawn sawi ve a ni. A lawmawm e. INC kan zawt lawk ang a, a tir lama kan sawi tawh angin kha bazar veng inthlan tawh result te kha kan han sawi lang a, i hnehna kha in chang chho deuh char char mai a kan inthlan tawhah khan. Tichuanin A chang in han solid thul a ni maw? Khati ang khawp khan in in tha chho viau a ni a. Tin, khang hun lai khan chu tlet la mnf ministry ah pawh khan in tha chho tho tihna a ni. Tiraw? Chu chu nangmahni pawh in pawm ang a kha i kha leh chinah khan mnf pawh an lal a, Congress lal lai pawh a awm a, khangah pawh khan Congress VC kha chu in tha chho reng a ni. Chulaiah chuan tu kuminah hian eng nge i In in beisei dan khami in election tawh VC election tawh history atang khan in ngaih hi in ti tha deuh tawp nge nia tun dinhmunah hian in tha ve deuh hrim hrim i in tlin leh ngei in in rin chu ka ring a history han thlir pawn kan in ring em ring anga tiraw chumi ah chuan in history a zir nge nia tun dinhmunah hian hetlai ah hian Congress hi in tha ve hrim hrim chutlai tak chu ka hre chak. Ka lawm e. Kan thian kan senior zawk ten an chhang sela tha ka ti khawp a mara chu pa pek leh tak ah chuan an chhang anga hei ruling lai hian ruling vek ina kawng leh lamah chuan village council ah te local council angah te lalna han chan hian an lal duh khawp mai a mipui vantlang rorelna te I an lal em em a, biak ten a har deuh thin a. Chuvang chuan chu chu a Congress sorkar lai pawn a ni tho, mnf sorkar lai pawn a ni tho. Mipui te hian beiseina an neih ang hi i a thleng phak lo thin a ni. Tichuan ruling sorkar laia opposition sorkar a that ve lehna chu ruling ho hian an tih thaih deuh reng a, amaherawhchu chuti rual chuan. Thil tihsual hlau reng rengin opposition VC ho in hna an thawk a, an hnathawh tha em em thung mai a. Chuvang chuan tun tumah pawh hianin tawngtu che lo Pathian khawngaihna zara kum nga kal ta ti mai la tun kan term hman lai mek chu a zo tawh a. Tunah chuan hei Covid VC kan nia ti mai ang tawh a na. Hemi ah hian Pathian leh mipuite zarah mualpho leh enge ni I hmingchhe lutuk lovin tun hun hi kan thleng thei a. Chuvang chuan tunah hian Ministry-ah sawrkharna chang lo mah ila, a ai nasa leh zual zawk hian tan a lak thei a ni tih hi kan hmu chiang em em mai a. Chuvang chuan ruling sawrkhar nawrna nen, mipui nawrna nen kan zavaia tan khawmna in Opposition VC hian khawtlang hmasawnna hi kan thawk thei a ni tih kan hria, chuvang chuan kan solid ngei kan inring a ni, Pathian leh mipuite zarah. A lawmawm e. I thil beisei awm tak pawh a ni. Tiraw i inthlan tawh dan han thlir khan le hei mnf te kan zawt ve leh anga i hei sorkar lai kan ni a. Aw, kan zawhna aw kan hre thei tiraw. Ih kan sawi tawh angin ruling kan ni a, sorkar lai kan ni a. Chulaiah chuanin kum kal ta ah khan kha hnehna kan lo chan zawh tawh loh te kha kan han sawi chhuak a. Ih kum tun tumah chuan ruling kan lo ni ta bawk a. Chulaiah chuan eng nge ih keimahni ah khan a thawh dan le kumin kan inthlan hi ih kan that chhoh viau kan ring nge ni a, he khatlaiah khan eng nge kan sawi duh Kan nei em? 14 teh meuh mai helai bazar veng ah hian mla party hian sawrkharna chang lovin kan han awm a. Tun tumah hian chuan hei Pathian leh mipuite zarah Mizoramah pawh sawrkharna kan han la a. Tin, hei Pathian khawngaihna zarah mla zeihawi leh fel tak mai Engineer Pu H Lalziliana kan nei a. Hei hian bazar veng kan nih zia te, bazar veng hi nge kan dinhmun te chiang takin min hria a, hma a la a. Tin, chu tiang anga a kaihhruai sawrkha leh a kaihhruai VC te candidate kan ni tih pawh hemi bazar veng mipui te pawh hian an hria a. Chuvang chuan kum 14 zet mai kan han sawrkhar tak lohah chuan tun tumah hi chuan Pathian leh bazar veng mipuite pawh hian sawrkharna hi min pek kan ring a. Tin, assessment te kan han thlir a, kan voter hi a intam hleih khawp a, chungte avang te pawh chuan beiseina sang tak kan nei a. Tun kan VC te, ruling VC, tuna VC min hruaitu mek te hi chu tun ni 27 August ah hian chuan Pathian leh bazar veng mipuite zarah an tla phiar in kan ring a, chu chu kan beiseina a ni. A lawm pawh kan lawm a, phur pawh kan phur a, tin keimahni ho pawh kan thaw hawna pawh a tha hle a, kan pheikhai te a zang em em a. A lawmawm kan ti a, tun tumah hi chuan kan pi leh pu te leh kan nu leh pa te kan fate pawn e tun tum chu i kan sawrkhar ve tawh dawn ni tiin mi pawh an ti bai deuh reng mai a, Pathian zarah he bazar veng mipui te zarah hian sawrkhar thar kan hmuh ve tawh pawh ka ring a, chu chu thinlung takin kei pawn ka ring a, beiseina ka nei a ni. Aw aw a lawmawm e. Bazar veng Village Council kha ruling VC hruai kha a hun viau tawh a ni tihna kha a ni deuh a kan han sawi hmangah khan kan tlin ngei ngei na chhan tur kha ke i hriat a chak awm ka ti a, maw i amaherawh chu tun tumah chuan rei deuh kan inpe lo anga party aiawh pakhatin kan chhang a. Kan tlin ngei ngei na chhan tur, mnf kha engvangin nge kuminah hian kan tlin ngei ngei na chhan tur, INC kha engvangin nge kan tlin ngei ngei na chhan tur, chutlai chu kan rawn hriat ve phak loh, nangnin in lo hriat si kha a awm a ni maw, mipuite in han hrilh tur kha, chutlai chuan voters ah kan sang pawh a ni thei maw, i thinlung taka min min tantu an tam pawh a ni thei, chutlaiah chuan kan rawn hriat ve ni lem lo, mahse in tlin ngei ngei na tur nia in hriat pawimawh tak mai si kha. Min hrilh theih chuan mnf kan sawm teh ang. Bazar veng mipui te hian hei kum 14 zet mai Congress sawrkhar an hrawn tawh a, kan tin ngei ngei na chhan tur a chu mnf hi min en chhin an duh ve tawh a, tute nge kan nih, enge kan nih tih hi a hriat an chak a. Tin, i assessment han thlir pawh hian kan tlin hi kan ring em em a ni. Tunah hian voter hi 717 vel a awm a, chuan assessment ah hian 300 kan chuang a, a mimalin. Chutah bakah chuan neutral tha mi han ti mai ang, mnf side tu te kha an awm a, chungte vang chuan kan tin kan inring a ni. A nih tak chu neutral tha mi kha hetlam hian kan nei ve em? INC kan sawm ve teh ang, tuna zawhna ngai tho ka ni se le neutral tha mi kha kan nei ve em le? Kan tlin ngei ngei na chhan tur kha neutral tha mi kha tel lo khan kan tling ve thei em tih kha te pawh kha han sawi tel ta ila tha awm e. A mawi riau mai kha tawngkam kha neutral tha mi hi neutral tha mi hi kan ngah khawp mai. Assessment vel hi chu kan innghat ve lem lo a tunah hi chuan hei kan hriat angin Pathian leh mipui zarah Kan member zam tak ten an sawi ang khan kum 14 Mamit Bazar vengah hian Congress Village Council body a lo ding tawh a. Kan hotute hian darthlalang lianpui mai a hnung lam lang thei ti ila chuan kan uar deuh vang a, a vai lang thei min chhawp chhuah sak tawh a. Chuvang chuan hei hi kan mipui ten an en ran mai an hmu reng mai a ni. Tunah pawhin kan tlin leh ngei ngeina tur chu kan mipui mimir te hi tumah an aa tawh lo va. Mi fing tak tak, mahni chhia leh tha hriatna hmang thiam tak, khawtlang leh ram veng hmangaih tak tak vek an ni tawh a. Chuvang chuan a ding lai ten Enge an tih a, enge an thawh? An hun chhungin eng te nge kan veng tan min hnutchhiah tih hi an thlir ran a. Chuvang chuan tunah hian i ka hriat sual lo chuan kan chhiar thuak thuak ah khan he mipui kan contribution te sorkar atanga hna chi hrang hrang khawtlang development na tur atana hna kan lo thawh tawh hi A hmunah en thlap theiin spot verification neih ngam thiauin hna hna sawmli chuang kum nga chhung hian i kan nei a. Mahniah khan kan tual chhung group an tlem azawng chu tarlan a ni a, a aia tam daih hi tarlan loh a awm a ni. Chungte chu kan mipui mimir te hian an hai miah lo va, an hmu vek a. Chung avang chuan Kan hnathawh hian a zir niin kan hria a, mipuite hian kan lakah hian kan chungah hian rinna an la nghat ngam niin kan hria a, kan lawm khawp a. Tunah tin kan Village Council hi Langtlang Village Council a nih avang hian mipuite hian min hlut sak a ni. Tin, kan ramah hian Langtlang lo Village Council hi a tam em avang hian Village Council kehchhia mualpho fe fe hi an tam em em a. Amaherawhchu Pathian leh mipui zarah a hma kan lo intiam tawh angin Langtlang Village Council hi kan din dawn a ni kan ti a. Chuvang chuan Village Council hi Langtlangin a kal a. Hei MGNREGS hna chungchangah te, Finance leh Treasurer te monitoring atang leh VC atang ten ruahmanna fel tak neiin mipui ten an ruat a. Tichuan chungte chuan sum leh pai fel fai takin an enkawl a. Tin, Gram Sabha apiangin kan sum hmanna te, kan sum hman dan zawng zawng chipchiar takin langtlang takin report an pe a. Tichuan, la duh tawk lo tan pawh a ziak a pawisa thlengin en theih kan ti a, chutiang khawp a langtlang chuan he Village Council hi a kal avangin mipuiten an ngaina hle a, hei hi kal zel se an la duh a, chumi chelh ding zel tur chuan mipuite pawh hian min la duh niin kan hria a, kan lawm khawp a, tin chuti rual chuan VC leh All NGO te Ka hriat sual lo chuan Mamit khawpui chhungah hian thawhhona tha ber neite zinga min in kan hria a. Tin, chutih rual chuan aw VC leh All NGO te thawhhona hi nei hmasa ber leh ruahmanna hmasa ber neitu kan ni a. Kan thawhhona hi tha em em a. Tunah pawh VC, All NGO leh Kohhran hrang hrang te nen hian thawhhona tha Kan neih thihna tur hian tunah hian kan manifesto ah pawh hian a awm a. Veng chhung kohhran leh tlawmngai pawl te nen thawhhona tha zawk a awm theih nan hma kan la chhunzawm zel a dawn a ni. Tin chutih rual chuan kan sawi takah chuan kan sawi belh leh duh zuk chu. Veng chhung mipui ten i harsatna chi hrang hrang tam tak kan nei a, chhun leh zan pawh sawi lovin i kan chungah thil a lo thleng thin a. Hemia kan harsatna phuhruk tur leh i kan harsatna te awlsam taka kan in hrilh hriat theihna tuna helpline siam kan tum a. Tichuan chu chuan nasa takin mipuite leh khawtlang tana thawktute karah i thil awlsam zawk min siamsak thei dawn a. Tin, chu bakah i hei tunlaiah khawvelah suahsualna tam tak a pung mek a. Kan veng chhungah kan Mamit khawpui chhung nge pawh suahsualna tam tak a awm a, in rawk te, tual laia motor rawk te, suam te, khatiang khan thil chi hrang hrang tam tak a awm a ni. Heng te hi hei District level meeting ah te pawh kan sawi thin a, heng hi a ziaawm zawk theihna turin Khawpui chhung hmun hrang hrangah hian cctv te hi dah theih ni se kan ti a kan rawt thin a. Amaherawh chu mumal takin hei kan la function thei lo va. Tunah hian Pathian leh mipui zarah kan tling chho leh ni chuan hmun pawimawh lai laiah hian cctv hi kan dah dawn a ni. Hei hian nasa takin kan harsatna min phuhruk ang a. Tin chu mipiah lamah chuan misual te awlsam takin man chhuah theih an ni ang a. Tichuan zangkhai takin Kan sorkar lama mawhphurtu Police te leh NGO te ko rit tak kha nasa takin a chhawk thei dawn bawk a, chung te chu kan thil tum leh a kan tlin ngei ngei na tur atana kan ruahmanna te a ni. A lawm awm e. Le zpm sawi duh kan nei em le? Nei tawh lo mai ang. A tikhan rei lo te kan chawl lawk anga tichuan kan lo let leh anga zawhna hi kan ngah tawh lo a, kan chawl lawk anga kan lo let leh dawn a ni. Tui i siam thei lo a, a hna siamtu thing leh mau erawh i tipung thei tih theihnghilh suh. Kan thlah te hma khua ngaiin kan ram lui tui te leh tuikhur te i vawng thianghlim ang u. Ruah tui khawl hi tui hna thar zawn aiin a awlsamin a hlawk zawk. Tui semna hmanrua te dimdawiin vawnghim rawh, tui chawisaktu che an ni si a. Tui hi nunna a ni. Safe water, safe life. Kan lo let leh ta e. Zawhna kan inzawt chho leng a nuam chho tan viau a. An tlin leh ngei ngei na tur chhan an sawi ah khan khawtlang hmasawnna an thawh that zia kha kan ngaithla zo chiah a. Chutlaiah chuan mnf lam te enge sawi duh kan neih le? Ni e, a dik reng mai a. Amaherawh chu han tlin ngei ngei na chhan tur an han tih ah khan an kal an kal tawhna te han en in ngei ngei na chhan tur kha a tam vak lo a ni. A chhan chu an thil han tih leh an beisei leh an hmachhuana kha i kawng leh lamah chuan opposition an ni a. Opposition tan hi chuan engkimah hianin Bazar veng chang ka tihna ni lovin thil hi a har tup thin a ni. Chuvang chuanin thil tih a harsa a, keini te chu heti laiah kawng leh lamah a ruling zawk kan ni a, mla dara beng thawk thawk ngam vek kan ni. Anni chuan an beng ve ngam dawn lo a, anni tan thil tih a harsa em em dawn a. Chung chu mipuiin an hmu tlang tlat a, khami avang khan anni tan hian thil tih a harsa ang a. Tin bakah an kal tawhna ah khanin tha lo lai em em a, chumi chu han tih fak fak turin thil kum nga kal tawh te a ni a. Tin, kawng lehlamah mipui hian kan monitor vek chuang lo va, tin hetiang ang hun hi kan thleng ang tih ngaihna pawh hriat a ni chuang lo va. VC ah pawh anmahni ah hian tling ngei ngei tura an inngaihna ah pawh hianin chance ruling opposition VC na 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 chuan khawi vengah pawh bazar vengah pawh chance nei a inngai mahse an thil tih theih na tura han ngaihtuah hianin dawi aw an putna ringawt pawh hi an tlin lohna chhan tur a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Ka lawm awm e. Zpm ka sawm ve leh nghal teh ang. Kha lampangah kha chuan tun tumah hian ni e hian zpm party ticket in kan ding chhuak lo chu ni a. Amaherawhchu. Nia hmalakna an hmalak tawhna hi a tha em em vek ka tia, a that em em vek lai hian duhkhawp lohna chu a awm ve a ni. Khami duhkhawp lohna kha theihtawp chhuah a a ai ropui zawka tih dan a awm kha kan ring tlat a ni kei ni chuan chu chu kan sawi theih tawk ni mai ka si. Awle. Aw mic kha awle. Awle. Hei Mamit District hi kan van nei a, he khawtilai khuan ruih inho ngai tena an awmna Bethany Convent kan nei a, Sister ten khawtilai khuh tha takin an hung a, amarawh chu hma kan VC ten an la a, khawtilai tha tak mai an hung an la chhiat ni a, Tuna thawm ni miah lo khaw chuan ka rilru hi a na khawp a, hei Mizoram hi Kristian ram kan ni a, Krista leh Kohhran hote duh lo zawng han ti han ti pui ila an ni kher lo at mai thei a, amah chu khawng chu chu han ngai pawimawh sela a a sing li sing a tal te chuan han ti an ti chho sela a tha mange tunah khuan chuan chim ta sela Pu Moderator Naupang te pawh va dul hleuh mai theihna thil kha a ni a, khulai khu ama mit khaw chhung pui chhung pawh ni lovin a district pawhin an pan eng nge chhungkhat chhungkua pawh han tawngkam ngawi loh ngai lo ta ila hei a han la tum vak tawh lo te khatiang tena an awmna an inhmangaih tak leh duat takin a silfai ngai te panchhia lo bawm te pawh an ni thei ang khatiang te awmna kha a ni a, an inhmangaih leh duat taka an lo enkawlna hmun khutianga an awm palh khu chu Ka rilru chu a la khawp mai a, khuti khaw a nia. Chuvang chuan tun hunah hian mnf hi kan sawrkhar a nih ngat chuan kan sawi a tih chuan khu khaw chu kan siam tha ang, kan priority list a ni ang tih hi Zainah hian bazar veng mipui te leh heti laia nang moderator pawh min lo hriatpui la ka duh a, chu chu khalai kha khang te pawh kha i hmuh theih mai a thil eng nge han thawm mai theih thawm si lo te pawh kha Kan tih atan chuan a va khatiang kha chu tih ve hi kan lo hlawk kha pawn kan tum lovang tih kha i zawh belh ngai pawimawh lah khan kan sawi nia ka lawm e. Ka lawm e kei pawh le. Umm le INC ka zawh duh cheu chu hei mla ah Mamit pa kan nei a kan hre vek a hei hi enge kan khawtlang tan Khawthlang tan hian hmasawnna enge a rawn thlen chuang? I mi hmun term danga mla kan lo neih tawh te nen hian a danglamna kha enge awm chuang le? Tih kha hei zawh bik ka nei lo cheu remchang apiangin min han chhang sela. Le ka lawm e, kan chhang leh lawk mai anga tuna kan mla zauam tak kan tual chhung pa hi pathang ang mai i mi tu pawh maina Kan ngam tlak tur leh kan nel mi nel awm a ni a, a lawmawm kan ti a, kan van nei pawh kan inti. Amaherawhchu chu tun dinhmun hian hei kum hnih term kum hnih term ka ti kum hnih a kal liam mai dawn a, tep a na. Hemi chhung hianin duhkhawp lohna a nasa khawpin ka hria a, sorkar hmasa Congress sorkar hmalakna zar zar kha chu tunah hian An la rawn chhawm chho, an la rawn chul mam zel a. Project thar an mahni sorkar lai project thar siam hmalakna thar hi hmuh tur a la awm miah lo a ni. Department an hawng emaw eng eng emaw thil tih tur reng rengah pawh ni sela, sorkar hmasaina project a lo siam puitlin tawh. Amaherawh chu tunah chakna a neih ta eng nge ni a chan tak loh avanga an ina an rawn chhunzawm tak. Deuh hlir a la ni a, tunain ama nihna hrim hrim phei chu hei road infrastructure ah Vice Chairman te a lo ni a, heng teng te hi kan lo thlamuanpui em em a, amaherawh chu chuti rual erawh chuan tun dinhmunah hian kan beisei a la pha lo nasa hle in kan hria a, ani pawhin theihtawp chhuat ran a lak angaiin kan hria a, a chhan chu hei kan hriat leh kan hmuh theuh angin Dampui leh hetilai kan Mamit kawng inkar te Tin khu te lam khawthlang lam i kan district chhung sia panna kawng te he khatiang zelin a hmun zau zawk han thlir ila TV ah kan hmu chu chu a then te phei chu a buh ching nghal ila thang a tih te leilet buh chin nana it awm tak tak tur te kawngpui zau tak tak a tuitling pem pum a khatiang te kha a ni a tin chuti rual chuan heti laiah i kan vengah sawti lai pawimawh lutuk mai I field atanga khu tilai highway Pu Rahima huan peng kawn kan ti mai a, saw tilai diversion tek te saw siam that ngai lutuk tak mai. Tunah hian kut hnathawktu in sawmnga chuang zetin a nitin zantin a kan zawh bel tlat a ni a. Sawng teng te saw siam that ngai ngawih ngawih i siam that mai theih kan lo beisei. Amaherawh chu hmalakna pakhat mah la awm miah lo. Heng teng te hi ni kum hnihna pawh hetiang hi a ni a. I tunah khuan keimahni zau te te in kan thawhkhawm a JCB te kan hmang a, tichuan khulai kawng te khu kan thual tha chutiang chuan hma kan la la mai mai hrih a. Hengah teng te pawh hianin kan mla zaum tak hian hetiala kawng lama thuneitu sang tak a nihna ang hianin min han hriatpui sela tih te hi kan sawi tel duh a. Tin chutih rual chuan hei sawti laiah eng nge ni ih Sports i mini purpose eng nge ni helaiah eng nge ni aw multi purpose luang pawl hmuna dah tura ruahman tawh amaherawh chu heti lai remchan zawkna avanga field a sawti lai hmun rem lai tak maia an sawn phei te pawh sum awmsa vek niin kan hria a chung te pawh chu saw an han lai a amaherawh chu chhunzawm theih awm ta miah lo mai. Hma sorkar hmasa atanga sum awm tawh sa si, ruahman tawh sa si te, heng puitlin thei lo te an la ni te hi kawng lehlamah chuan thahnem ngaihna a, District Headquarter kan nihna angin rual aw a na a, heng teng te an peih vat vat thei turin hma hi min lak sak se tih te a awm a. A kawng tam tak sawi tur a awm awm e, i khalai chin khai duh tawk phawt mai teh ang. A lawm awm e. Tichuan i zawhna hi tuna ka zawh tur chauh hi thil pakhat chauh a chhan tur a ni dawn a, i mnf atangin ka zawt mai ang a, thlantlin lo ni chiah ta ula thil pakhat chauh i a hmasa bera in thawh tur bazar veng tana i in thawh tur hmasa ber pakhat chauh a chhan thei a, a hmasa ber a nih avangin thil pahnih pathum a theih lo a, pakhat chauh enge thlantlin in nih ruala in thawh hmasak ber tur. Awle. Umm kan thawh hmasak ber tur chu hei mite ber atanga a lian ber thlengin a kan neih theuh a ni a, heti lai bazar hmun ni si. Bazar hmunah hianin a dik chiah chuanin ATM booth hi a awm ngei ngei a ngai. Chu ATM chu ATM booth a chu a awm ngei ngei na turin kan mla ah hian thlena proposal siam vek a ni tawh. Unit atangin VC kan nih loh avangin unit atanga thlen a ni. Kan unit ina hma mnf Bazar Veng unit ina hma a lo lak tawh. Kan mla chak takin a bawhzui tura ruahmanna a siam fel vek a hi thlantlin kan nih chuan kan mamawhna a san em avangin kan ti hmasa ber a. A lawmawm e. Zpm kan zawt ah cheu anga i kan i hei i sorkarna te lo siam thei ta a nih ta ula ruahmanna in lo neiin in lo sawi ho ve thin tho ka ring a, chulai chuanin i kan chanchin chu kan hre tho a, amaherawhchu chu enge lo ni ta se I bazar veng tana han tih hmasak ber tura in lo awh ve thin hrim hrim kha i min hrilh thei em? A tam mai a, bazar veng tana. A hmasa ber tur chauh a kha. A hmasa ber tur atan chuan hei in hnuai luah hi an tam khawp mai a, chumi atan chuanin a hmasa ber atan chuan entir nan khunglai ram vela khunglai kan thlang vela kan VC area chin mi huan ram vek a ni ta, khung angah tengte khuan Ling Road siama ram neitute nena inremsiamna atanga inhnuai luah tena inhmun an neih theihna tur atana hma lak chu chu kan tum hmasak ber a ni. A nih tak chu a ropui hle mai. Le INC tinge min chhang ang? A hmasa ber tur pakhat chauh kha sawi ka phal a. PMGSY Road an laih tlang tan tir deuh helai kawi an rawn chhah vek tan tir khuan VC zawng zawng kan kim vek a. Kan zuk tlan thla a, tuna in laih chah chin bak loh theih lova in laih chah chin bak hi chu engti kawng zawng mahin lung lak kan rem ti dawn lova, khawih chhunzawm kan phal dawn lo a ni kan ti a, kan zuk tlan thla contractor khuti lai awm ho zawng zawng te kan zuk hrilh vek a ni. Chuan thla te kan la a khatiang khan tunah pawh hian document ah kan dah a, tin chuti rual chuan heti laiah i thawmri va te an lo awm leh a, hei pawh hi kan zuk enfiah a. Amaherawh chu JCB leh bomb lo chuan i bomb hal a han tih loh chuan engti kawng zawng mah han then fai hleih theih a nih loh avangin bomb ten hal un un a. Tin chutih rual chuan tunah khuan i heti lai ram neitute leh contractor te pawh kan hrilh tho va. Hemi then fai bak hi chu i bomb hmang te heng kan veng helai a foundation kan kan foundation nih vangin hemi atana hlauhawm tur hi chuan I hnu hma lo nei si u kan ti a. Tichuan tunah khuan lung tla sa a ram neitu ten Kawng thlang lama paih liam mai an ui si khu an la bawm ta a ni. An la bawm dar a lung lak ah an hmang a, a lo tla tawh sa tih loh khu chu tuman khawiah mah an bawm thlak belh lo va. Khu khu nichina kan member zahawm tak te pawhin a an rawn sawi khanin kan hria a, keini pawn kan hmu a khu khu kan ngaihmawh em em a ni. Amaherawhchu chu a thar lam chu i khawih chhunzawm kan rem ti lo a ni. Tin, chuti rual chuan khuti lai i helai check dam hi siam turin ruahmanna kan siam leh vek a, tichuan tun tum hemi hri lo len aw April thla vel a nih chu kha khan DMNR atangin heti laiah i an staff Pu Rinchhana an rawn tir phei a, khitah Directorate lam atang te pawhin kan proposal hmasa te kha an lo zir chhunzawm a, khatiang khanin amaherawhchu document tlem azawng tih bo palh te an lo nei a, chu chu heti laiah zir nawn lehin Pu Rinchhana nen chuan heti lai kan VC member te nen helai kan lei tla hniam hmun hi kan en leh vek a, tichuan a sei zawng a thui zawng te khatiang ang zawng zawng kha a map te pawh kan inah kan draw leh vek a, khatiang khanin i headquarter Aizawl lamah i directorate ah khang te kha a thawn chho leh a, kan VC a kan sorkar kan chak phawt chuan hei hi hna hmasa berah kan neih tur a ni. A chhan chu kan zavai a chhiat rup na thleng thei a nih vangin hei hi chu veng chhung himna atana thil pawimawh number one nih vangin kan ti hmasak ber tura kan dah. A nih tak chu a lawm awm e. Kan zawh kan hun kan hmang zo dawn hnai tawh a, zawhna a tam tawh lo a. Hei kan hria anga tunlai khawvelah chuan thalaite khawvel hi a pawimawh a ni. Thalai hi an pawimawh a. Thalaite hi tuna kan hruaitute nakina tuna zaina rawn thu te pawh la thlaktu tur cheu chu tuna thalai mek te hi an ni a. Chuvang chuan thui tak kan ram inrelbawl chhoh dan tur thui tak hi thalaite ah a innghat a. Chulaiah chuanin ih kan party hian thalaite tan hian hmathlir eng ang nge kan neih? Ih thui lutuk lovin kan sawi ang a, ih kual lutuk lovin thalaite tana kan hmathlir kha mnf hian kan neih ka ring. I engte nge i kan sawi thei em le? Ne, kan thalaite hi kan dah special lo thei lo a ni. Chuvang chuan kan thalaitena kan hmathlirpui hi a pawimawh em em a, kan ram, kan hnam damna tur pawh a ni. Chu chumi piah lamah chuan thalaitena kan hmathlirpui chu hei Mamitah hian hei bazar veng bikah hian thalai lehkha thiam tam tak an awm a. Chuan thalai lehkha thiam lo tam tak an awm bawk a, tin chutih rual chuanin i harsatna avanga mihring kan inchen lo a, chi thalai tam tak an awm bawk a, chu chu category thumah lo then ta ila. Chung thalai mithiam te chu i keini Bazar Veng mnf Village Council candidate tena thlan tling kan nih chuan i anmahni hna tur i theih tawka ruling kan nih angin zawnpui a, anmahni hei skill hrang hrang an nei a, tiangah te pawh zawnpui a, anmahni inhai kuakna piah lamah leh anmahnina khang tender tam taka te pawh fight pui thei tur hianin theih tawk a tan lak pui kan tum a. Chutih rual chuan thalai hna hmu lo tam tak an awm bawk a, heng mite tan pawh hianin anmahni an thiam an finna business an lo ran theihna tur atan te pawhin bengah te sorkar atanga ham thatna awm thei thil tam tak eng nge industry ah te heng ah te hianin bul tanpuia loan te kan phak ang tawk tawk a, VC a power te kan lo nei a nih chuan ngaihtuah sak pui a, loan te dil sak a, khatianga ruahmanna siampui kha kan tum a. Chutih rual chuan thalai harsatna avanga zirna puitling zo ta lo te mi tam tak kan la awm tel leh a, chung mite tan pawh chuanin hei tunah hianin kan sorkarin hma a la mek a, veng hlunah khian i department in a zirna turin i skill development building a sa mek a, hetah hianin a tam thei ang ber kan thalaite ti tura inzirtir kan tum bawk a, chumi ah pawh chuan harsatna tam tak an nei ang chung chuan. Mamit khawpui chhung ringawt, bazar veng ringawt kan thlir thei lo a, Mahse kan bazar veng ringawt kan thlir ve leh loh theih lohna laiah chuan chungah chuanin admission tam tak a lo ngai ang. Chungah chuanin admission an hmuh theihna turin a inchuhin kan inchuh ang ka ring. Chumi hmunah chuanin an hmuh a chung admission an hmuh theih ngeina tur chuan theih tawkin a hma la hmasa pawlah admission hmasa hma la hmasa pawlah kan tang ang tih hi ka sawi duh a ni. A lawmawm e, ropui hle mai. INC thalaite tana kan hmathlir kha tunge min chhang ang le? Thla hrunawm tawh khawp mai a, Mara chu min lo hrethiam hram hram ula. Ni e hei thalaite pawimawh khawp mai. Nizan hmasa lawk khan kan branch yma ten kan zirlai ti tha te i chawimawina pawl sawm leh pawl 12 na chawimawina ten nia rokhawlna avang hei college lampang erawh chu kan hriat angin result kan nei thei lo pawh hi kan ti khawp a. Kan thalai te hma khawi a eng em em mai a, tun lai khawvelah an changkang a ti thei lo leh thiam lo pawn nei tawh lo maw tih tur khawpin hma an sawn a. Hemi atan hian tih tur tam tak kan neiin ka hria a, amaherawh chu sawi leh sawi hnu kan duh leh kan beisei ang hian thil a kal zung zung thei lo erawh chu pawi kan ti a. Tunah hian kan thalai te tan hna zawng zawng hi a hmuh theih dawn lo. Chuvang chuan i hna an thawh tawk an hmuh theihna tur hian kawng awlsam zawk eng nge ni kawng hrang hrang a sawi dawn lah tam awm e, kawng awlsam zawk dap sak a zawn sak hi kan tih mak mah tur niin ka hria a. Tin sports lamah ni se sports lamah hian a bik takin hei bazar veng phei chu badminton te leh taekwondo te emaw volleyball ah te Football ah pawh kan ni tho, discipline hrang hrangah hian i mi talented deuh deuh mai kan nei a, chher tlak tak tak i zahpui awm lo fe fe a hmel pahin kan nei a ni. Heng te te hi promote a theih tawp chhuan tan i hun leh tha te sena hmun hma te ngaihtuah sak a zawn sak hi kan tum a ni. Heng hi kan neih loh chuan an thiamna te an finna te an theihna te hi i A nih tur angin a par chhuak thei dawn lo a, chuvang chuan VC ten kan tih mak mawh ah kan ngai a, chumi tur chuan tunah in hmun hma te pawh ngaihtuah kan tum a, volleyball court tha tak te nei a siam kan tum a, tin chuti rual chuan khelmual hi khuti lai nichina kan hotu ten an sawi tawh ang khan khuti lai khu material component kan hmu atangin kum 26 khan kan han lai zawl chhin a. Khulai khaw tangkai em em mai a, khulai tek te khu eng nge ni kan kohhran hruaitute leh mimal khuti laia hmun nei tena rem an tih ngai a nih ngat chuan khulai khuan khelmual changtlung zawk leh tha zawk nei a inbuatsaih a, kan thalai te promote hi kan tum a ni. Chutiang zelin discipline hrang hrangah pawh I heti lai hmun pawh hi VC Hall kan han tih bikna deuh chu zau zawka a duah piang hman theih turin i kan han inti deitu deuh hlek a. Tunah hian Taekwondo Mamit District helai hian kan function mek a. Tunah hian Sub Junior tur tha tawk tak tak thei deuh deuh mai engemaw zat kan nei a. Chutiang chuan i kan thalaite, kan naupangte, kan tu leh kan fate hi heng sport leh zirna lamah hian chawi kan kan tum a. An hma i en zia hi kan hmuh avangin theihtawp chhuah hmalakpui kan tum a ni. A lawmawm e. Zpm min chhang ve leh sela. Kei zpm party na kan hmalak tum dan lo sorkar i lang chuan heng lampang sport tih te, skill development tih te heng ang ai chuan kan thalai mi thiam tam tak kan nei a ni. Tunah hian India ram pawnah te inhlawhfaiin an kal a ni. Chumi ai chuan a pawimawh zawka chu farmer lamah development chu chu sorkar hmalakna in kal tlang sela chuan Mizoram sorkarin khang an farmer farmer an nihna anga thlai leh eng eng emaw an thar chhuak a sorkarin man man zawkin laksak sela kan intodelh hma zawkin kan ring a kan sor ih kan manifesto pawh a ni. Chumi anih vang chuanin kan sorkar hunah chuan farmer Lehkha thiam hna mu lo hnathawh tur hre lo, mahni ina phone games khel a muni leng thak thak ten intodelhna chang an hriat theihna tur atana khawvel hriat khawpa thlai thar chhuah te tichhuak thei turin kan sorkar hunah chuan hmalak kan tum a ni. Chutiang a nih, chutiang anga kan tih theih chuan eh. Heti lai kan kuhva thar mai mai pawh Mizoramin kan ngah hle mai. Mahse heng te pawh hi Sorkarin a ngaihna an hre lo a ni ti mai ang. Khuti laiah Bagavai ten an la an lei let zawlah an zuk dah scope a, bag khat sang khata an lei kha tunah chuan sangli zanga sanga in kan lei leh ta. Kan keimahni thlai thar ngei mah kha kan retheihpui kha hlawkpuina aiin retheihpui nan kan hmang zawk. Hei hi pawi kan ti em em. Chuvang chuan kan thalai tena heng skill development tih te sport ah pawh thiam bik fil a rawn nih loh chuan chhungkaw eizawnna khawp hi a tling lo a ni. Chuvang chuan farmer lampangah tan la turin kan thalai te kan fuih ang tih kha kan sawi duh a ni. A nih tak chu a lawmawm hle mai. Kan zawhna hnuhnung ber tur ni se zpm atangin kan ṭan ang a, midang pawn lo ngaithla nghal tho ila tha awm e. Hei party hmun thenkhatah chuan party i chhung ro ro ah pawh khan inhrui pawhna te awm ve thei thil a ni thin a, chu chuanin i party boruak kha nasa takin a vaw chhe thei a ni. Hetah inthlan result thlengin inhrui pawhna rukna a lo awm kha chuan a rawn nghawng thei a, chutlaiah chuanin i han candidate te han tling thei tur khawp khan in party hi I tanrualna thawhhona a tha tawk em? I khatlaia kha zpm hi kan zawt hmasa ber ang a, mi han chhang se la. Tha teh reng mai. Tunah hian nia thawhhona a tha tawk a keimahni pahnih chauh kan ni vang hianin sorkarna siam kawp thu tur ang pathum nei vela chu inhrui pawhna ang chi angah kha chuan i keimahni party chhungkua chuan a awm dawn lo a. Amaherawh chu midang nena kan inhrui pawhna kawngah chuan kan bei ve viau mai thei ni tih erawh chu kan sawi duh a ni. In party mi leh sa a te zawk a kha ah khan inhrui hei a awmzia ah chuan par i zpm ni tho chung pawh khan in eng emaw kha awm thei a ni khatlai khan a vote thlak tu tur a te zawk ah khan i inlungrual tha em tih na nih chu ber a na. Umm a lawm awm e. Mnf kan sawm teh ang. Kan in lungrual a, kawi kawm thin ang thap kan ni a, a chhan chu kum 14 Pu Moderator i hnenah ka sawi tawng khan lo sawrkhar tawh lo sawrkhar la chak ve em em kan ni a, chuvang chuan tun hunah hian chuan i In lungrualna lo chuan lungrualna hi fakhla siamtu chuan heti an ti a, ram leh hnam tan himna kulhpui ber a lo ni e a ti a. Chutiang chu a ti a, tun hunah chuan lungrual taka kan awm a, lungrualna hi himna kulhpui a ni tih kan hre bawk a, chuvang chuan kan lungrual a ni tih kha uar takin kan sawi a ni. Ropui hle mai. Bazar Veng Village Council huam chhungah inlungrual takin kan lo thawk tawh a. Hetia kan inlungrualna a lan em em na chu a kan solid a, a changin solid loh chang chu kan nei ve e. Opposition kan nih lai pawhin a nihna takah chuan kan inlungrual zia lantirna turin Helaiah hian chakna kan chang leh khi kan lungrual a ni tih lang chiang khawp a. Hei Congress, INC mipuite pawhin min ring tawk a, chuvang chuan kan inlungrual em avangin tun tlumah pawh hian kan chak leh ngeiin kan ring a, tun tlumah hian chak leh tur pawhin kan bei a. Hei kan hnathawh dan reng rengah pawh entawn tlak, nichin a kan sawi tak ang khan, Entawn tlakin kan nung a, enfiah ngamin kan nung a, kan thil tih hi mipui pawn an ring a ni. A nihna takah chuan chuvang chuan tun tlumah pawh hian kan chak leh ngei ang a, chu chu keini party chuanin heng hi kan inlungrualna entirna turin tun tlumah pawh hian kan chak leh ngeiin ka ring a, chu mai bakah Kan veng mipui pawh hianin a nihna takah chuan INC member ni lem lo pawh hian engati nge a nihna takah chuan 2006 pawh khan opposition te chu engmah kan ni lo a nihna takah chuan ruling loh lai pawhin helai hian VC hi chakna kan chang. A awmzia takah chuan kan inlungrual vang a ni. Tun kumah pawh hian inlungrual takin kan thawk a, kan campaign naah pawh inlungrual takin kan thawk a, hi kan chang leh kan chak leh ngei turin ka inring bawk a ni. Ka lawm e. In party mi leh sain inlungrual mai bakah khan hetlaia mnf lama sawi ang deuh khan neutral tha mi te pawh kha in lo nei ve nual tihna a ni maw in sawi hmang khan tiraw? Ni e, neutral tha mi hi Kan veng chhungah hian sorkar hnathawk eng emaw zat kan awm a, heng pawh hianin Rinna min nghah avangin tun thleng hianin VC hi kan la chang a ni tih kha kan sawi leh lawk duh a ni. Ka lawm awm e. Neutral tha mi, party mi leh sa bakah neutral tha mi nei vek mai kan ni a, kan boruak kan la hre chho zel turah ngai ila tih chu khan kan zawhna chu kan duh tawk anga amaherawh chu sawi belh duh nei kan awm a nih chuan tawi te tein han sawi ta ila. Sawi belh duh nei kan awm chuan tikhan ka hawng mai ang a, ka lo sawi ve nge kan ti mai ang a, amaherawh chu mi pakhatin thui lutuk sawi lo ila a tha awm e. Kan sawi belh lawk ang e aw. Pu Director. Nichin khan ka sawi hmai a, hei bazar vengah hian kan mla hianin tunah hianin bazar hemi chhak lampang new building tur hi hmalak mek a ni a, hei pawh hi VC te mipui ten chakna min chantir a nih chuan nasa taka a rang thei ang bera hma lakpui a rang thei ang bera he building hi awm turin kan nawr nghal bawk ang tih te kha kan sawi duh a. Chutih rual chuan i pakhat han sawi belh leh duh ka duh ka neih chu hei kan bazar hi inhnuai hi a ni mai a, tihianin zanah an riah a. Chhunah zingah an tho a ti hian an nghak a, bazar veng hi kan fel em em a, ah chawhmeh i lo fahran thlai hi a bo lem lo a, amarawh chu hei aia a him zawk theih nan bazar hemi a fencing a hi rang taka i kan neih theihna turin hma kan la dawn bawk a ni tih kha kan sawi belh duh lawk a ni e. Tin pakhat lawk nichina kan sawi keimahni ah. Manifesto tel tho kha han sawi chian leh lawk ka duh a, i tuna kan phai zau kawng hemi road off anga kal ta hi, hei hi kan unit te leh kan thalai block tena proposal kan theh luh angin tunah hianin hma laka tih puitlin propose mek a ni a, nuaih 16in heti laia huan lo ram nei mi tam tak an awm a, kan phaizau kawng hlui tuna an off takah hian hei hi a rawn chhuak tep a, hei pawh hi rang taka fang hman nghal theih tura ruahman a ni a, tunah hian vanduaina avangin Covid 19 in min dan avang hianin heng ten heng uak vel hi puan chhuah loh chauh leh la thawktu tur te hnena la pek loh chauh a ni tih hi ka han sawi lang tel duh bawk a ni. Sawi duh ka neih hi Kan hmalakna tur ni lem lovin i VC role a kan hmeichhia te dinhmun hi ka sawi duh a. Kan khawtlangah hian sawi hi hlawh lo em em a, i hmeichhia tena he dinhmuna kan neih ve chhan te hi sawi lan hi tha ka tia. I kan hriat angin India ramah chuan hmeichhia hi rahbeh kan ni nasa em em mai a, i chu chu sorkarin tha ti lovin i hmun thuma thena hmun khat seat kha reservation min pe ringawt mai ni. Chuan chutah chuan keini pawh Mizoramah pawh hmeichhia ten VC role a kan tel chhan te hi enge kan tih chuan rawng kan bawl ve thei nan khawtlangah leh ka draft ah chuan khawtlangah leh ih thuk zawka kan luhchilh thei nana he seat hi min pe a ni a. Local politics atanga national politics thlenga kan luhchilh thei nana hmeichhe seat he VC ah hian min pe a ni a. Chuan Hmeichhia te leka hleilenna nasa lutuk a reh theih nana hmeichhia te min chawi kanna tura he VC ah hian hmeichhia te hi i seat hi min pe a ni bawk a. Chuan i hetah corruption um bo nan te i hmeichhia hnuai hnung zawk te chawi kang thei tura an dinhmun hriatpui thei turin an hmeichhiatpui te hi an tan kan ding dawn a ni. Chuvang chuan hmeichhia hi seat hi min pe bawk a. Chuan rural development ah pawh nasa takin hna hmeichhia te hian kan thawk thei a. Khawtlang inrelbawlna hmeichhia te tan sul sutu kan ni thei a, hmeichhia te tana remchanna awm leh hma kan sawn theihna atana hmeichhia te kawng kawh hmuhtu tura sorkarin a dah te kan ni a. Chuan ih ram rorelna village level atanga khawtlang roreltu an nih hi a pawimawh em em a, hmeichhia te harsatna thlentu leh an tana dinga au chhuaktu tur kan ni bawk a. Chuan women empowerment chungchangah hmeichhia tena hleilenna nasa tak kan tuar thin a, ih nupa ah te, chhungkua ah te, I sorkar hnathawk in ang ro ro ah pawh hmeichhia chu inah kan haw a, i mo kan nihna te pawh sekrek khawih tur te, inchhung hna zawng zawng khawih tur ten i beisei te kan la ni a ni. Khang zawng zawng ah khan he hmeichhia te chawikan kan nih theihna atan hian he i Hmeichhia te kan dinhmun a lo kan theih nana sorkar ina he dinhmun hi min siam sak a ni tih hi ka sawi duh a, sawi hi a hlawh lo em em a, hmeichhia te dinhmun hi chuvangin ih tun hunah hian hmeichhia te he ih village council ah hianin kan seat neih hi a hlu a, a pawimawh a, kan hmeichhiat pui te tana ding kan ni tih hi a thar a kan hriat leh a tha ka ti. Dik khawp mai. Nia, nachin khan Lo tling ta ula eng in ti hmasak ber ang tih kha i zawh khan kan project lian tham deuh hlek khan rawn sawi a, amaherawh chu khamiah khanin lo tling ta ila tunah Congress candidate te Bazar Veng VC eng nge ni mipui te hian min lo thlang tling leh ta se kan tih tur hmasa ber te zinga mi i ti mai ang kha kha chu kan project lian pangngai ni ta. Tunah hian fur khua nia. Kan veng hi len kawngpui chhawng thum kan ni ta a ni. Chutah chuan a chuang chung ber leh a dawttute hi chu eng nge ni, rikrum thil, accident, maw? Khatiang ang kha awm ta se, inpawnawla taxi-a damdawi inthleng mai thei dinhmunah kan ding vek a ni. Amaherawh chu a len hnuai ber a khu. Tunah EAG ten CC flooring ten kan han ti a, amaherawh chu ih pat ek nal te a lo awm ve a ni. Motor eng nge ni ruah sur huh nal chang te chuanin ih tlan hleih thei lo chang te a lo awm a. Tin, ih tun hnai te ah hianin ih eng nge ni mipui sum thawhkhawm hmang te pawhin JCB te pawn kan han nawr rual leh thin a. Khang tiang teng te khuh khung khuh rikrum thil eng emaw khawn kan him lo em em mai ni. Hmanni lawkah kan thenawmah naupang pakhat a che sual a, hetah kawngpui len chung ber thlengin a puakin kan inpuah a ni. Hei hi kan veng tan chuan thil ngaih pawimawh lutuk mai, kan ngaih pawimawh ber lai a nia ti mai ang. Accident lai tak mai hi sawi lawk thei ni lo vang hianin khu khu eng lai pawha chhun zan zawmin ruah sur maw sur lo maw motor kal theih tur khuanin eng lai pawn i ti mai ang. Khu khu kan ngaih pawimawh hmasak a nia. Tin, I enge ni black top lo na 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 chu kawng a lo hnim a, i fur khua ah enge ni rul leh min seh thei ran nung dang te a lo tam a ni. Tunah khuan i enge ni mipui te nen atang kawp bawkin street light kan vuah a, amaherawh chu enge maw rokhawlhna avangin kan la vuah kim thei lo mai bakah kan la ti eng hlei thei lo a ni. Chumi chu tunah hei fur khua ral tawh mai dawn sia, khu khu han ti en te khu kan chak em em a ni. A chhan chu Peter te te, Putar te te, naupang te te zanah tual eng nge ni inkhawm kal te leh khatiang ang ilo kha kan han nei ve nek nek a vengmawngah khuan khang tiang te tana an eng han ti eng nge ni street light han ti en sak te khami an hmun hma han eng nge ni han vei van han tih fai sak a te khu kan chak em em a ni tih kha INC candidate te hian in tih kha kan sawi belh ve leh hram duh a ni. Lawm e. Pu Mayor a inthlahrunawm viau nang a, tawp dawn mai sia ngaimawh deuh ka la nei a. Hei mipui Pathian leh mipui zarah tun tumah pawh hian a term ngana atan chak leh ngei kan inring a, kan beisei a. Hemiah hian kan ministry kan sorkar lai leh heti laia kan ruling candidate te leh helai lo kal khawm te kan chak kan ngen duh chu kan tlin leh hunah hian party ta kan ni dawn lova, bazar veng mipui ta kan ni dawn a, Congress ta kan ni bik dawn lova, mnf ta kan ni dawn bik lo, zpm ta kan ni dawn bik lo a, mipui ta kan ni tawh dawn a ni. Hei kan inhriat sak a pawimawh khawpin ka hria a, hemi kan hriat thelh vang hian kan inhrek fo thin. Hei hi ram thanmawh bawk, khawtlang thanmawh bawk a ni. Tuna kan pro heti lai kan manifesto lian tham tak tak te kha kan rilru chhungril lian berah chuan kan sorkar leng kan chak anga, Mipui ta kan ni tawh a ni tih hre rengin kan mla zahawm tak leh kan ministry zahawm tak hian khang kan manifesto tuna proposal kan neih mek te hi khang chakna ring khan in enhranna awm miah lo hian an thak an tha chakna ringin theihtawp chhuat tangkawpin tih puitlin kan inbeisei a ni. Chumi tur chuan kan sorkar pawh hi inhawng zau se ka duh a, helaiah mai ni lo hian Khawi hmunah pawh, khawi village council hmunah pawh opposition ministry lo lai an lo chak a, an lo tling a nih pawhin zpm VC, bjp VC, Congress VC anga en lovin Mamit mipui ta a ni, kan district mipui ta a ni tih hi kan sorkar hian min hriat sak sela. In en hranna awm miah lovin a chan tur dik tak leh hmasawnna tur atana a ruahmanna hi Theihtawpa min bawhzui saka min tihhlawhtlin sak turin kan ngena kan chah duh a ni. Chuvang chuan inthlahrung lo taka khang proposal te kha kan siam a, kan beisei tlat ni. Tin, chutih rual chuan a tawp berna atan kan kal tawhah khan kan mipui te, kan nu leh kan pa, kan thalai rual te, kan thenawm khawveng te ah Lung tih awi lohna tam tak kan nei tih kan hria. Tlin tawk lohna tam tak kan nei tih kan hria. Tin, khawtlang a lo hma in hma lo sawn a, a that zawkna tur avang te a mi mi eng eng ni vantlang ram han hum halh te leh eng eng emaw han tih deuh sawk sawk te pawh kan nei a ni. Amaherawh chu kha kha keimahni mimal tan a ni lo a, he kan khawtlang tan a ni hian a ni tih hi min hriat sak thar leh a. Mi rilru kan tih nat zawng zawngah khanin I ngaihdam kan dil a, hun tharah hun thar duhawm tak nen, hmel thar duhawm tak lawmna nena kan inhmuh tlan leh theihna turin kan mipuite leh helai lo kalkhawm zawng zawng te kan ngena kan chah duh a ni. Helamah hian aw. Sawi point khat lek kan duh a chu. Ni 13 mah khan buhfai ka va la a, kan retailer ah. Ka haw phei chu LRS te inah ka chawl a, niminah chah chuan inleng an lo nei a, niminah thingpui dawr kawtah Housing for All kha mla party tena tuna hmalak mek hi dan ni angin sawi a awm tih mi hrilh a, a pawi ka ti hle mai a, hei hi mi rethei te te tena thil put dawk dawk kan lo thlir mek kha a ni a, hetianga an tih tawk mai chu a va fel lo em, chuvang chuan tiin thinrim takin ka va kal a, UDNPA ah ka va zawt a, hetiang hian an lo ti a ni maw ka ti a, e ni lo ve i hriatsual a nih chu, hei hi chu Director atang atangin Tun hemi inthlan nah hian Model Code of Conduct in a lo phuar a, kan lo hre lo va, chuvang chuan khatiang khan kan lo ti a nih kha an ti a. Hei hi Bazar veng mipui, Housing for All, dawngtu zawng zawng te khan mla party tih ni lovin khimi UDNPA Directorate atanga lo ti a ni e tih kha zainah hian Heti lai hian Pu Moderator, Zonet cable kal tlanga hetianga inpawl hona duhawm tak mai in rawn neihah hian han tarlan kha a ngaiin ka hre tlat a, politics hi dawr sawina a ni lo a, reality hi a pawimawh takna hi hei ringtu nun a ni a, Kristian nun pawh a ni tih hria ang u tih kha kan sawi duh a, hei hun tawp lam te khaw a ni tawh bawk a, kam hnih khat le lawmthu te pawh han sawi ka duh a, zainah hian hun duhawm leh hun tha tak mai min pek avang hian lawmthu Kan sawi a, tin hei bazar veng mipui te hnenah pawh khan i phalna in han chah duh te pawh kan nei kan chah ve ang a, i kum 14 lai mai mnf hian he bazar veng mipuiah hian VC a hnehna kan lo chang tawh lo a, tun tumah chuan i khawngaih takin in vawh hlu tak min pe a, he bazar vengah hian kan sawrkhar tha chakna leh kan mla duhawm tak Tho thang tha tak chakna te tha chhawr thei tura mla official candidate VC te hi khawngaih taka in vote hlu tak te pawh min pe a, min thlang ding tur e enge kan nih min en ve thin teh u. Bazar veng mipui te hi chu chu kan challenging a ni, enge ka nih enge kan nih tih hi chuvang khawngaih takin Tih tak meuhin Zainah hian min vote turin ka sawmin ka ngen cheu a ni. Tikhan inchhang zel tawh lo ila a tawpna khan tikhan mang tlai lah tha ngei. Chutia lo chuan a buaithlak dawn tlat. INC leh INC leh zpm kha thil dang sawi tawh lovin sawmna kha kan sawi duh nih chuan kan hun kan pek leh loh kha chuanin aw thil dang sawi kan rem ti tawh lo anga sawmna kha kan siam ve duh nih chuan A inang khat tlang kha kan tih loh chuanin kan sawi tawh angin thuneitute lam atangin buaina a awm theih tak. Aw kan pawm mai anga sawmna erawh tikhan i hun kan inpe kim dawn nia INC kan pe anga zpm kan pe leh anga umm i sawmna chauh kha kan sawi ang umm. Awle, kan senior te tih awm tak a nih zawk laiin ka cover an tla a, ka inthlahrung khawp mai a. Nia hei i. Tun tumah hian Congress ticket in keini panga hi kan thian nga hi kan rawn in zuar leh a ni a. Term kal ta ah te kan hnathawh dan te in hria a nia. Mi tih nat leh tih pilh pheng phung te kan nei tih kan hria a. Amaherawh chu khang tiang zingah khan kan thisen zawm te tak tak pawh an tel ve a. Amaherawh chu khangah khan keimahni hamthatna tur ni lovin kan vengin hamthatna hmasawnna a hmuh theih nana kan ti a ni tih kha min lo hriatsak leh ula hmasain kan duh a. Chutiang tur chuanin kan tling leh a nih chuanin kan vengin a hmasawn leh theihna tur hianin theihtawp chhuah leh kan tum a ni. Kan kal leh zela turah pawh hian veng mipuiten He kan sawmna, kan dilna hi kan vengin hma sawn leh theih nan in vote hlu tak hi kan rawn dil leh a, khawngaih taka INC candidate te min vote tling leh hram turin kan ngen chu a ni e, ka lawm e. Zpm. Nia, a lawmawm khawp mai Pu Moderator. Hetiang interview na hi vawikhat awmna pawh a nia. Tin, chutih rual chuan Bazar veng mipuite hnena ngenna kan siam duh chu tun tumah hian nia mnf emaw Congress emaw lo sorkar sela khami karah khanin keini hi vanneithlak takin tling ve thei kan ni tlat mai a ni. Chumi kawngah chuanin tling tur pawhin mipui ten inkhawngaih vawtna kha kan dil hmasa a, chutah chuan sorkar siam an awm pawha Sorkar tha ti chak tura helai party VC te ti chak tura min lo ruat tling turin inkhawngaihna kan dil a ni e, ka lawm e. Le, lawmawm e. Tikhan kan hun kan lo duh tawk anga hei zaninah Village Council Bazar veng A candidate party hrang hrang candidate te kan sawmna ngai pawimawhin helai hmunah an rawn tel thei a, in za vai chungah lawmthu kan sawi a, in hun hlu tak sengin in lo kal khawm a ni tih kan hria, kan lawm em em a, tin hei village council aw VC hall aw a nia kan thil tihna hmun hi heng phal taka min hman tir avang te pawhin lawmthu kan han sawi nghal a, tichuan zan tinin Village Council hrang hrang Mamit khawpui chhung leh Dampui lampang te pawh kan la rawn ti chhuak chho zel dawn a, chungah chuan thlirtu mipui te pawhin min lo thlir zel turin ka han sawm cheu a. Tin, Mamit Vision Cable TV hian YouTube ah leh Instagram lamah te pawh kan awm ve a, chungah te chuan min lo follow ula, min lo subscribe ula, TV a en thei remchang lo te pawhin kan awm hmunah phone kal tlangin YouTube ah te Instagram lamah te pawh a en vek theih thin a ni tih kha Min lo hriatsak ula, min lo follow turin ka han sawm bawk cheu a. Covid 19 laka kan dam a kan him zel theih nan min lo fimkhur zel dawn nia, hinzavaiin mang tha vek ule.